Ole hei voin chu thil pakhat share ve mai kan du chu airport te laklo de wari angai ten in lo ve to mai theya emo atuk le a ma de wa chunga ya pontanga book boi thak sianga khan all some te in dormitory book tur thaduk mai lo reng maya kan ni noi nga vai hong nen thil te bo palang ti hlavin kan han du che lo de wa ti ra chuan amara chu international airport chunga dormitory a me chuan chu tiang chu lo ni ojong lo mai hi Kolkata airport ani a hetia kan bungrua belt tanga kan lak so chi exit lam kan pan na konga hian kan huang hian retiring room booking counter 10 number 10 kholo langa khuta khon book tur ani a book tur hian kan ticket le kan ID engpo kha angai ni kan book zovel hian elevator min ko hwa chuta chuan AUT kha me tur ani chuan retiring room hian counter hran lo nei le a ipukna le kha I submit anga ti chuan register vela in Seinfeld nuwa I khum number tur no pengchenga ti chuan locker chabi idil hal do nia room man kha kala soilowin ka ria dormitory bi khi mi pakhata seng se sari chau ani he mi room omna hi current dan chuan departure entrance le hemi ground floor in card che hin omning ka ria hey karon tilan turbi ke hi dormitory hi mi pa bi ke nia mei chero kala heloba abikin mi pa ta nen chu mei che pom thawang karing chuan hei kheti han lu che hianin common room om ve TV te anda ta hianin han thut khom na te po om ve a chuan ting han lut pheile ka khum alowin tlar me a tin khum tin hian khum pakhat jelin locker pakhat nei jela hei tak hi tha ka te na nia locker cha bi kan nei theive ka wangin engemaw han junte janmut lani mo chipona chodu pun bungra bo kha a hlo talo ani tin hemi room a hian mun tin a hin an tara tong ring de wa tong te hi phal lo ania achan chu midang ti boizonga khosak kha rim lo ani ti chuan he ta atop pani hianin ka thian pa nen kan oma ti chuanin kan mukol mai meng chunga karin ain engkim alo fel faya athiang hlim boka tin mut ong pha kan ti te hi mut bu te poilum tharewa tin asiani wangin room an boru kan ti nom le a tin locker thadeu oma atontonin pheikhok le engemo tlero nei te pon an da thenga helama hianin trolley bag nei te pon ada thei bokani tin bathroom po a fel fai tha a in buana tur sabon tero te pakhat an petel boka chuan bathroom hi palivel a inthiarna pani oma bathroom hi pathum omani chuwang chuan laklo de in lo omani chuan in lo book ve ngei don nia chuan thil pakhat mai achunga tanga thil cha hian engemaw delivery charge the an lak kan rina wangin pona kan chuaka pon chuak tur hianin a chualam hi chu har selem lowa kan chuak mai a exita maselu te tur hian thil ti neu ngai om ve a luna tur big gate ten lo neya gate number 4 a ten lo te thing ne gate number 2 a ten lo te khata ka chuan enga po han lo lut po ni ila kan lut le don in chuan kan thil khai kan chome ken kan choi tur ken lu hrim hrimaka scan le ve ka ngaya chuanin ta englowa departure tang bok han lu le ngai ni entrance achung lifa kan chho photanga chimi hnuwa achunga tangin main entrance a lu le ngaya ticket zong so vekin ti chuan kan dormitory booking card kha ken nge book angaya chuan khami booking le kha zong ne khani do hnuwa dormitory luna tur AUB leave omna khana no ko mu le chunga ta chuan in lut thale mai dona ni chu domo vete in lo takin ka theng angin video ram chang lo deuh dewin kan han la ve zok ka chu kan share ve chu ni chu